ni tin isuanen nga thatu zong zong te in zawa in chibai kan buk le veka chau tukina chuan pathian thatna kan mu zelang ti kan ngai thla ho le don ani pathian thu thiang hlim ilo ngai thlang thu fingte bung som ni pasari chang som pani mi fing chuan thil thalo a hmuwa a biru thina mi mol ero chuan aton thina atuar pha thin he bible changa tanga kan zir thei ro pui tak chu mi fing te chuan an tun din hun mai nilovin an ma a thil lo thleng tur mu lok theina an nei thina ni lo tling tur te tuar chhel tur te hian mahun lo thlir lok thiam na hi apoimo em ani ring tu tamjok te hi kan tun din hun chau kan thlir thiama nakina thil ro pui tak kan ton tur te hi kan thlir thiam thin lo awang hian kan ding het zo lovin har sa kan ti em thina ni ra kan chhuat tak main kan beidong le man thina ni hi chu wang chuan kan tun din hun chau ni lovin kan mahun va thlir thiam hi angai em ani davida po khan he thil hi a hre chiang em a hun har sa tak beidon thak tak aton te khan chakna thar anei le thin engtin nge chakna thar anei le thin engtin nge ain ti chakle thin kan ti chuan ama nge in ti hian sam som ni pasari na chang thuma alo soya minung rama hian lalpa that na mu in ring su ila chuan ka chaw to turani hun har sa tak ama chon lai po khan a thin lungin a mu tlat chu tuna chuan a har sa ani mai theye nima sela pathian hi a tha em a ato pa chuan pathian that na sa tak ka mu le don ti kha a mu tlata atun din mun har sa na thlir lowin pathian that na aton le tur a thlir khan chakna thar a lo nei le thina ni u naw du tak voina chuan he thil pakhat lekhi kan thinlung hian theihngil ngai lo sela ka van ti em pathian hi pathian thatak ani a athu soya arin em thin ani ti hi kan tun din mun chu eng po ni se pathianin athu min tiam angin kan nuna eng ma alo la thleng lo po ni thei nima sela ani chu arin oma pathian tha ani ti hi hretlatila pathian kan rin tlat chuan a thatna na satak kan tong nge don ti hi I har sat na emo kan tun din mun chau nelovin testimony ro pui tak kan nei le turte pathian thatna kan hmu le tur kan ma in chopi thlir itumang u lalpa hi a thasi a rom bungriat chang somni pariat tin pathian mangai tu ama a ruat anga akawate tan chuan an thatna turin engkimin a tho saklom thin ti kan sia kan thu chiarte lalpan kan zawai tan mal som se amen